Ka rawn thu hma leh lawk a ni e. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tirhkohte thil tih bungkhat chang hriatah hian, Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, Kawlkil li thleng pawhin ka thuhretute in ni ang. Johana bungruk chang 23, Tinungtu chu thlarau a ni, tisa chu engmah a tlak tlai lo. In hnena ka thusawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni. Johana bungruk chang 63 a ni. Hei Bible chang ka rawn chhiar kha Nimahsela thlarau thianghlim chu in chungah lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Thil tih theihna lai hi ka duh khawp mai a, a ropui ka ti a. Thlarau thianghlim kan chunga lo thlen hunah, i chunga lo thlen hunah thil tih theihna i neih tur thu kan Bible in min hrilh a ni. Zainah hian i nun, ka nun hi han in en en, han in chhut neuh neuh la i nunah khan thil tih theihna i nei reng em? Thil tih theihna ka nei em? Thil tih theihna ka nei lo a nih chuan keimah hian thlarau thianghlim a lo la thleng lo a ni lo maw? tih kha han inzawt ila, kan mah mahni nun kha han in x-ray chet chet ila, thlarau thianghlim i chungah in chungah a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang a ti si a kan Bible in. Thil tih theihna ka va nei si lo ve i ti em? Thlarau Thianghlim kha i chungah a lo la thleng lo a ni lo maw? Ka chungah hian a lo la thleng lo a ni lo maw? tih kha han inzawt ila. Kan lo la nei lo a nih phei chuan Thlarau Thianghlim tih kha Pathian hnena kan ṭawngṭai kha pawimawh khawp mai. Helai hi ka rawn chhiar duhna chhan chu, ka rawn sawi duhna chhan chu a ropui ka ti em em mai a. Thil tih theihna tihah khan mi va tih dam ringawt kha thil tih theihna a ni lo a, tawngtai tam thei kan tih tih kan tih te, mi va tih dam a, va zut dam ang chi te kha thil tih theihna a ni ringawt lo a. Thil tih theihna ah hian kha pawh kha thil thil tih theihna chu ni teh meuh mai tih dam rawngbawlna te thil tih theihna a ni. A pakhat leh ah chuan i nuna i tih theih loh i nunah khan thil tam tak tih theih loh i nei mai thei. Kan sal tanna chi hrang hrang kan nei mai thei a, min pawi bettu pawh tam tak an awm ang. Chumi laka ta i tih theih loh nangmah a i sim theih loh te, i hmei theih loh te, i tih theih loh. Chumi laka ta sim tir theitu leh hmei tir theitu, chhuah tir theitu che chu Thlarau Thianghlim a ni a. I nuna harsa i tih deuh ka thei lo i tih laka ta Tal chhuah tir theitu chu Thlarau Thianghlim a ni. I lo tal chhuak ve tawh em? I lo sim ve tawh em? Pathian duh lo zawng i tih thin te. Khami i lo sim kha chuan thil tih theihna in nei a ni. Kan tih theih miah lo kan tih hian thil tih theihna kan nei a nih chu maw? Keimahni chuan kan thei lo. Nimahsela, Thlarau Thianghlim puihna in kan ti thei. Lal Isua nen chuan kan ti thei a ni. Mihringna tih theih rual lo hi Lal Isua Krista nen chuan tih theih a ni. Chu i tih theih loh chu i lo ti ve thei tawh em? I tih theih chuan thil tih theihna i nei nih chu. Tihdam rawngbawlna kher kha thil tih theihna a ni lo nia. Amaherawh chu heng zawng zawng te pawh hi ringtu kan nih chuan kan nei vek, Pathianin min pe vek, kan tana dah vek a ni. Engati nge nimahsela nei lo ang maia kan awm thin? Kan hmang chhuak ngai lo a, kan nei tih pawh kan inhre lo a, tam tak chuan tihdam rawngbawlna te, mi va tawngtai a, thil chi hrang hrang tam lutuk, thil tih theihna, khami thil tih theihna kha Kan nei tih pawh kan la inhre lo thin a ni tam tak chuan. Nimahsela Bible kan en chuan heng thil tih theihna hian a um zui zel ang che u. Thil chi hrang hrang a tam lutuk Pathian hian min lo dah eh min lo pek tawh hi maw kan kuta dah sa reng tawh a ni. Hman chhuah mai kan tih tur a ni. Engati nge kan hman chhuah a mi an dam si lo kan ti mai thei. Khami hmang chhuak tur khan thlarau thiangin puihna a ngai a. Ka rawn sawi tawh ang chiah khan Thlarau Thianghlim Baptisma chan a ngai. Min Thlarau Thianghlim Baptisma a chan loh chuan khang zawng zawng kha Pathianin min pe vek tawh mahsela. Nungin hna a thawk thei lo. Hetah ka rawn chhiar kha Johana bungruk chang 33 ah khan tinungtu chu thlarau a ni tih kha. Tisa hi chu engah mah tlak tlai lo a ti. Thlarau thianghlim tel lo chuan thusawi a nung thei lo. Kan nunah miten hmuh tur an nei lo. He tinungtu thlarau thianghlim a tel tawh erawh chuan i khuang huak vat pawh a nung tawh ang. I Amen ringawtah pawh min dam nan chang thei, i Hallelujah ringawt pawh min dam nan chang thei tih ka hriat tur a ni a. Nimahsela tinungtu Thlarau Thianghlim i kawl loh erawh chuan eng ang pawn zai thiam mah la, eng ang pawn thu sawi thiam mah la a nung ngai lo vang. He tinungtu Thlarau Thianghlim i kawl tawh erawh chuan I Amen vawi khatah ringawt pawh min dam nan chang thei a. Ṭantu Bible chang i chhiar chhuak a, i ṭawngṭai ringawtah pawh khan min hlawk nan lo chang thei a ni. Zai hruaitu, Zai hruaitu ah hetah ah keyboardist pawh ni se hetah kil khata tlar hnung bera Pathian hruai kut lo beng ringawt pawh ni se, Thlarau Thianghlim awmpuina, Thlarau Thianghlim chang tawh chu chu an kut vawi khat pen pawhin thlawn tawh lo a ni. Kan hriat theuh kha. Pathian fak leh kan chawimawi a kan zai a, kan han Amen a Hallelujah kan pek tuar tuar te hian khang zawng zawng kha a thlawn tawh lo va, i mittui far khat pawh kha a thlawn tawh lo a ni. Lal Isua Krista atana i mittui a far far kha far khat pawh vanah khian I mittui kha an khawl zel tih kha hriat tur Bible a inziah vek kha. Lal Isua Krista avanga kan mittui far te, Lal Isua Krista avanga hreawm kan tawrh avanga kan rum vawng vawng laia kan mittui tla kha Pathianin min lo thlir reng. Savun, savun engtin nge an sawi kha? Savun peng an tih chiang chiah lo tawng upa deuh nia tah khan i mittui far khat lek pawh kha an khawl zel vanah khian an khawl zel a ni. Nakinah i mittui la hruk khul theihna turin i mittui far kha a thlawn lo. Pathian tana hreawm tam tak i lo tawrh a, i rum kawk kawk a hreawm dik tak a. He lei a hring nun i hman a, i nun a rum vawng vawng te kha Pathianin a theihnghilh lo a, tin, tuisik no khat pawh a thlawn dawn lo, Bible ah kan hmuh vek kha. Lal Isua vanga i thil tih engkim kha a thlawn tawh dawn lo. He thlarau thianghlim chang tawhtu hian a thil tih engkim mai, a ke pen khat zel pawh hi a thlawn tawh lo. Isua vanga ke pen tawh chuan a thlawn tawh lo. Hei hi pawimawh khawp mai. Pathian tan hian kan inpui thin a, tam tak chu Pathian tan hian rawngbawlna line ah pawh nise thil hrang hrang ah kan inpui thin, kan sum leh pai te, kan tha te, engkim mai hun kan pe phal thin lo a ni. Pathian tana hun pe tam apiang hi a inchhir ngai lo a ni. Pathian tana hun pe ngai lo chuan An pe hlei thei lo, an hman hlei thei lo. Khawngpui kal dawn nikhua te, feh chhuah dawnah te ka hman lo an ti zel mai ni. Pathian tana hun pe ngai lo chuan an hman thei ngai lo reng reng ni, hman tik ni nei ngai lo. Nimahsela buai tak chung pawha Pathian tana hun pe thin chuan kha a buaina phenah khan, Pathian tana a lo inpek tawh thinna avanga thlamuana leh hlimna thuro Pathianin a pek kha a theihnghilh ngai lo a. Khang khawvel thil te kha kalsan mai la Pathianin Pathianin min la ruh leh dawn a ni. Pathianin khang zawng zawng kha kalsan mai la nakinah a let tam takin min la ruh leh dawn a ni. Vanah lawmman ka tan a awm a ni tih an ngaihtuah a. Heng zawng zawng hi a la thlawn dawn lo a ni tih hi an hria a, an pen chhuak leh mai thin a ni. Buai viau mahse an pen chhuak leh mai thin. Chung mite chu ni Pathianin a hman thin ni. Mi hman lutuk Pathianin a hmang ngai lo. Pakhat kan vengah sawn kan hmelhriat pakhat kan thianpa tho a ni. Hman deuh mai hi a awm a, Pathian thu chu a sawi thiam khawp mai a, amaherawh chu a hman lutuk a hnah pawh a thawk ngai lo. Mahse mi nunah a tla na lo a ni. Pathian tan a fuh. full in a inpe law law chuang bawk si lo va. Pathian thu a sawi a, tawngtai te chu tawngtai ziah tho a mah lo chu hnathawhna chang pawh an hre chuang lo a, an awm mai mai tikhan an hman em em mai a ni. Mi nunah a tla na ngai lo reng reng a ni. Mi ten an sawi sep sep na tikhan Zainah hian Mi buai tak te hi ni Pathianin a auh thin ni, a koh thin ni. Petera te pawh kha an len deng lai tak a nih kha maw? Lal Isua Krista khan a koh ni. Zainah pawh hian nang leh kei pawh hi buai chung chung pawhin Pathian min kohna hian kan kal hi van pawimawh em? Heng kan buaina leh kan harsatna te, kan eizawnna te pawh ni mahse, Lal Isua Krista va kalsan ngam kan nih hi van pawimawh em? Heta ka Bible chang rawn chhiarna ka testimony tlem sawi ka duh tlem te chauh thil tih theihna ka lak ngai kha ka nuna thil tih theihna Thlarau Thianghlim ka chan zana thil tih theihna Pathian ina min pek tlem rawn share dawn chu ni tih theih mihring atang chuan ka neih loh zia ka inhria a nimahsela thil tih theihna min thuam a. Mahni ka insawi mual tho dawn a, hei in hre theuh nga tun ang laiah chuan Aizawl lamah phei chuan drugs number four an man nasa em em mai ni. Hetah kan unaute Myanmar lam atangin an rawn tawlh thla a tikhan an rawn phur thla an man teuh teuh mai ni. A nuai zali zanga, nuai zanga zaruk man te an man a tikhan nitin man a awm thin. Chu heroin number four boy ah chuan ka tang tawh a tih pawh drugs addict dam leh ka nih chu ruihhlo boy ah ka tang tawh a ni. Ka pa hi pastor a ni a, AZ pastor a ni a, ka pa hi kan tet lai min enkawl tha a. Inkhawm pawh ka inkhawm tha, inkhawm kan pelh ngai lo, inkhawm ka pelh ngai lo, hmeichhe inkhawm thlengin ka inkhawm vek thin. Chutiang khawp chuan ni chhung inkhawm kan hmang ziah a, kan hotupa in zan tin nitin a chhung inkhawm ban phal deuh tih khan ka phal ve tep a ni. Chhung inkhawm nitin kan hmang thin a. Khan te deuh te kan ni atangin chhung inkhawm min hman tir thin kan nu leh pa ten. Ka pa hi 21 2001 khan a boral tawh a, min boral san a tawh a. Naupang te khan a ni a tah pawh chuan kan sawi dawn chhan chu drugs hi tho kha ka hmu sim thin em em mai ni. Zu leh drugs ti thin ho kha ka hmu hniam a nih chu. Engah mah ka ngai ngai lo a ni, ka hmu hniam lutuk a ni. Mahse laka pau chuan ka ti lang ngai lo a, mi zak zum ka nia keimah hi mi zak zum deuh, mi hmuhsit deuh pawh nei la ka ti lang ngai chuang lo a, a ruk hian ka hmuhsit ve ni mai a, tiang chi kha ka ni a. Chutah chuan drugs addict ho khi ka hmuhsit thin a ni, ka hmu hniam em em, min biak pawh kha ka duh ngai lo a ni hetiang pawh khan. Amaherawh chu Pathian in min sik sawi dan hi mak khawp mai a. Khang ka hmuhsit em em leh ka hmuh hniam em em te dinhmun a ding turin a bawiah ka lut a nih chu. Engtia ti ve ngawt nge ka nih pawh hi ka inhrethiam tawh bik lo a ni. Chhan chu Pathian in a ka rawn bual tura min dahna a ni mawni chhung a te tun hnu hian Pathian pawh hi ka zawt nasa thin a ni. Engtin nge number four heroin number four ah khan ka luh ve ngawt ni aw ka ti thin. Khang ka hmuhsit em em thin leh ka ti liam em em thin. An biak pawh ka duh lo, inleng atan pawh ka duh lo te dinhmunah khan ka ding ta a. Chutah chuan chapo tur hi ka awm tawh lo reng reng, kum nga vel kan tang mai a. A hma kha chuan ka lo chapo khawp mai, ka lo hmu hniam a, engah mah ka lo ngai ngai lo a ni. Nimahsela, an chu bawiah chuan kan tang a, chapo tur hi ka awm tawh lo, ka chapo thei tawh lo a ni. Pathianin hniam te ah min hnuk hniam chiang lutuk a. A hniam thei ang berah ka awm a ni, ka hniam vawng vawng mai a ni. Chu buaia ka tan chhung chuan hreawm hi ka ti em em thin a ni. Aizawl khawchhungah khawlaiah kan leng a, kan zawng a, khan ka lo hmuhsit thin tawh em em drugs addict kut vung leng luh te kha a awmna hria kha ti thin sia a zui loh theih si lo a, hreh tak chung khan kan zui thin ni, kan duh ve tho sia. Hei thalai rual kalkhawm te kan ni a, tih chhin pawizia te ka lo sawi dawn ni chu chu kei pawh tih chhin ka tih chhin avanga tang ka ni a, zun hi a nei na em em mai a, vawi khat vawi hnih ka ti chhin anga ka chhuak leh em em tih mai mai chi ni lo, vawi khat kan ti a kan tang ti tih nghal a ni. A nawmna hre chak reng reng te khan tam tak chuan vawi nga an tih pawn a nawmna pawn la hre chhuak lo a ni. Chutiang khawp chuan nuam lo mahse tih leh zel duhna kan nei tawh an hmang lutuk zun an lutuk a ni. Mihring mihrinna atang hi chuan tal chhuah theih miah loh a thei chu nuam mai thei mahse an thei kum tluan ang emaw ka hre lo. Kum tam tak ngei tawh pawh an tlu leh thei a ni. Chutiang khawp chuan zun a nei a ni. Kei pawh ka tang chho a tichuan ka beng a kauna in sakna tuna ka tahkhawl zawng zawng ka hmang hlawlh a, motor kan motor pahnih ka hralh hman a chuan taxi leh private car te ka hralh a tikhan ka tlan zo vek a ni. Chumi ka tlan zawh hnuah pawh ka la ti ngar ngar a ni. Chhuah theih mai mai loh chhuah kan tum kan bei tak tak mai a. Sen takah vawi hnih ka awm a, ka tha chhuak zo chuang lo, ka tha thei tawh lo. Ka mang ang em em mai ni. Ka nun hi a rumin a rum vawng vawng mai ni. Heti maia chatuan hrehmun a liam mai tur vawi khat pian chhuah ve mana hetiang anga thih ka van peih lo, ka van duh lo tak em ka ti thin. Ka rilru hi a kal thui thei em em mai a, keimah hi ka chel vek a, damdawiin min ei chel vek chaw ka ei thei si lo a, ruh kawl hi ka ni ringawt mai ni, ruh hi hmunin a tuang tila kan sawi sual deuh mai thei, ka zang lutuk a, chaw hi ka ei tha thei lo, damdawi ka tih loh chuan thil ka ei thei lo a, ka tih leh ka ei leh hlei thei bawk si lo ka tiang vel ang kal kha a nia. Ramhuai hoin min tibuai nasa thin bawk a. Kei chu ka thiante dang chu tih buai ve em em pawh ka hre lo, mak lutuk kei chu ka tawng nasa bik a ni. Zanah te hian ka muhil ngam lo thin a ni, chhan chu ramhuai ho in min ti buai thin a ni. Ramhuai ho hian min ti buai a, thih hlauhna ka nei a, chhan chu ka thih chuan hrilh buai kal dawn tih ka inhre chiang si a. Chu sual, chu sal min bawi bettu number four bawi ata, Chhuak turin chakna ka nei si lo a, puitu hi ka mamawh em em mai a. Pathian hi ka tawngtai ka chhulh chuang ngai lo nih chu ka au nasa thin a nih chu aw. Damdawi ti reng tho si khan Pathian ka au thin. Lalpa, ka nun hi a chau tawh tak zet a ni min hruai chhuak tawh mai rawh ka ti thin. Mahse a reh vung vung Pathian aw ka hre thei ka hre thei lo, a rehna reh tlawk tlawk thin. Ka nung hi a rum vawng vawng a, hrehawm hi ka ti lutuk a ni. Kha Serta ka chhuah hi ka duh lutuk a, tlan tlan chhuah a, Lal Isua Krista tana nun hman hi ka duh a, ka inchhir em em a ka lo ti ve kha, mahse ka chhuak zo tawh lo keimahin chakna ka nei tawh lo. Chu ruihhlo bawi chuan min zem na telh telh a, min zem na telh telh a, nitin chatuan hremhmun ka hnaih zel a nih chu. Setana hian heng ruihhlo hmang te, zu hmang te, mipat hmeichhiatna nula tlangvalna hmang te a min zem thuk a, min zem ngheh telh telh a tikhan chatuan hremhmun a min hnuh luh hi tum a ni a. Kan thalai hlual te mi tam tak A zem hlum tawh a, hremhmunah tam tak a hnuk liam tawh a ni. Tun hunah pawh hian ka tihpui ka thiante ngei ngei thi an tam tawh tawh. Overdose avanga OD vanga thi an awm teuh tawh. Mahse ka tan hian Lalpa hi rawn tha teh lul a ni ka ti. An thihna, an ruang te ka va kil a chang leh a then chu rawngbawlna ka chhuah dan ten lo thi a tikhan overdose in Ka thiante hian thi teuh tawh a ni, ka tihpui ngei ngei te. Tichuanin a tawi zawngin sawi tawh mai ang khi dar kual a tawh tlat. Ka testimony ringawt pawh hi darkar hnih darkar thum. dawn sawi tham a nia, tawi te in kan ti tawh mai nge. Chutah chuan eh Pathian ka au fan fan a, beiseina chhe te chu ka la nei a ni. Ka thei lo, mihring lam atang ka thei lo tih ka inhre chiang tawh, mahsela Pathian nen chuan tih theih loh hi a awm lo a ni tih hi keimah hian tah hian te reuh te hian a la ri ve dat dat a ni. Mihring mihrinna ram atang chuan ka thei lo tih ka inhria a, nimahsela Pathian thu ka en erawh chuan Lal Isua nen chuan tih theih loh pakhat mah a awm lo tih kha ka hre chiang bawk si, ka thei bawk si lo kha. Pathian kan au ta nih chu. Kar khat chhung chawl lovin chhun leh za Pathian kan au tak tak mai a. Thawh tan atangin kan han bei tan a, ka thianten min min tawngtai pui bawk a. Pathian kan au ngat ngat a ni. A reh vung vung a mahse kan au beidawng lovin kan au a ni. Inrinni ah kan duh tawk tawh dawn si a, zirtawp zan a lo ni a, tah chuan Pathian hnenah Naktuk khi kan chhuah hun a ni tawh si, engtin mah ka lo awm si lo, ka beidawng em em mai ni. Tah chuan zirtawp zanah pawh chuan ka la hip tho a nih chu, tlai deuh chiaiin ka la tawngtai tho a nih chu, a mak lutuk. A chhan chu a hmei theih mi ka sim thei thlawt lo, Pathian sim a tir, sim tirna tel lo chuan a thei lo a ni. Tah chuan. Ka beidawng lutuk kha thinlung kehsawm vawiinah kan hmuhtupa khan a rawn sawi, kehsawmah chuan thinlung kehsawm hi tha ber tih kha no kehsawm, bel kehsawm a chu a chhia a, mi nimahsela mihring thinlung kehsawm hi chu a lo tha a ni. Thinlung kehsawmin Pathian kan au mai chu. Chumi ka auh rual rual chuan ka thlarau, ka rilru, ka taksa, ka pumi tan ka hlan e tiin Pathian kan au tak tak mai chu Pathianin min rawn khawih ta, ka beidawn tawp a, kal ngaihna ka hriat tawh loh tawp a, tih ngaihna ka hre tawh lo mihring lamah chuan a tawp vek ka thei lo chiang lutuk kha kar khat chhung kan au tawh a, kar tawp nan tawp ka thei lo tih ka inhre chiang em em a nimahsela Pathian kan au tak tak a, thinlung kehsawm a Pathian kan au chu. Pathianin tihdamna, Pathianin min rawn tidam ta ni chumi zan chuan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chawp leh chilin min rawn tidam nghal a, mak lutuk safar hlawk hlawk tur a tuk a lo ni a, a tukah kum nga kum ruk dawn lo ti tawh kha regular deuhin ka ti a ni aw, ni khatah vawi kua te ka ti thin a nia, ka dose a sang lutuk. Ni khatah cheng sang nga man te, nitin sang hnih chu ngei ngei an tawp mai ni. Chutianga lo ti char char tawh kha ka nih vangin safar kha chu na dawn det det lutuk. Nimahsela ka safar zawng zawng nen min ti dam, safar miah loin ka chhuak a, Pathianin min ti dam a. Ka chakna zawng zawng pawh min lak kian sak. A rei tawh a nia hei, vawinia hian tlem te pawh hian chakna ka nei leh tawh lo a ni. Kan chakna avang khan lo mi tam tak an let leh thin. An nghei ve a, thla hnih khat chhung te chu an chakna kha so sang tak an let leh thin, an ti leh mai thin. Ka chakna ber chu min lak bo sak Pathian a ni. Mak hi ka ti lutuk a, chuta tang chuan a ni ruihhlo ngai te hnenah Pathian rawngbâwl turin min lo duh ni. Heng ruihhlo lakah te pawh hi min lo tal tir ve, min lo hruai lut ve a ni tih hi ka hriat chhuah tak chu. Vawinia chuan ruihhlo ngai te pualin camp kan siam ta tlup tlup thin a ni. Durtlangah khian Agape Center ah khian camp kan siam thin a, hei thla leh lawk July thla pawh hian camp kan nei dawn a. Ruihhlo ngai te Aizawl khawpui chhung mi hi kan hui khawm thin a ni. A chang chuan bus te kan hei a, kan phur chho tawp zel a ni. A chang chuan khan kan chhuah kan puang zal a, sanah te kan kal kual a tikhan mi 120 chuang chuang te an rawn lut thin a, chang chuan a hahthlak thei khawp mai. Heng ruihhlo ngai te pual a rawng kan bawlna ah hian eng tih mai mai lo ni lo a ni, a hahthlak lutuk a ni. An phun chiar si a, an no si a. Tawng ka vin deuh hlek a hman kha a theih loh, an rilruna hma si a, hmangaihna nena hmangaihna nena dawm ngai thin a ni. Hmangaihna nena rawngbawlna tak tak hi hmangaihna nen a hmangaihna tak tak nena rawngbâwl hi lo ngai a, hmangaihna nena rawng kan bâwl loh chuan maw kan hmangaih te kha an dam hlei thei lo. A mak lutuk. Hmangaihna nena rawngbâwl tur kan ni a, vawiin hian zainah hian chu hmangaihna tak tak nen chuan an awm dan engkim mai kan hrethiam a. Pathianina min lo dai tirna chhan pawh kha an awm dan engkim mai ka lo hriat fiah theihna turin Pathianin min lo dai tir ve ni hian ka hre thin a ni. Chutah chuan tam tak piang thar duh si, piang thar hlei thei si lo khan tam thin a ni. A then chu Satanist, Satanic kan tih Satanist ho, Satan betu te an rawn lut a, an a buaithlak thei em em mai a ni. Setana Bible kawl chin te kha an rawn lut a ni then phei chu. Khatiang khawp khan a rawngbawltute kha mi tih nat te khan tum thin a, mahsela min vengtu hi tha em mai a, a pian thar hnuah rawn sawi leh phei chu tih nat cheu kan tum a, dawi cheu kan tum a, dawi hman kan tum a, tih nat cheu kan tum a. In hmaah leh in hnungah hian vantirhkoh lian deuh eng deuh hian a zui zel cheu a, kan khawih thei lo cheu an ti a ni. Chutiang khawp chuan Pathian awmpuina leh Pathian kaihhruaina kan chang thin a, a lawmawm khawp mai a. Khang ho min tih nat duh leh Setana kha an rawn hmang ve thin a, kan rawngbawlna tih flop te an tum thin a, tih khaw loh te an tum thin a, nimahsela Pathianin a mite chu a veng reng thin a, kan bulah kan kiang velah hian min veng reng thin, a vantirhkoh te min ven tir thin, a ropui khawp mai. Chutah chuan ni ka thil tih theih miah loh ka tih theih tak chu chu. Kha sal drugs kha damdawi sal laka tan ka chhuak thei miah lo keimah chuan nimahsela kha ka thil tih theih loh kha Pathianin min tih tir thei ta thil tih theihna a nih chu. Abrahaman a fapa a vih dawn lai taka Isaka a vih dawn lai taka Pathian thu lo thleng kha a chemte kha a vawn lai kha a thlah tir a nih kha vit loin Pathian aw a hria a, a chemte vawn lai a thlah. Khatiang chiah khan ka thil tih lai reng, damdawi ka inchik lai reng khan Pathian thu keimah lo thleng a, ka vawn lai, ka damdawi tih lai ka thlah a chiang em? Pathian thu keimah lo thleng a, Pathian hnathawh lo thleng a, ka thil tih lai, Pathian duh loh zawng ka tih thin zawng zawng ka thlah ta a ni, Pathian thu keimah lo thleng a. Ka ropui sin. Ka hma chuan ka tal hial ve khawp mai. Nula tlangvalna kawngah te zu pawh ka in thin. Chu damdawi thlengin ka ti chikim lutuk. A tih theih zawng zawng chu ka ti kim ve deuh vekin ka hria hman a ni. Sual ka tleirawl hlim chuan fel lutuk ka sual theih hi ni ring lo. Chutiang khawpa fel chu ka ni. Ka sual theih hi ring lo kan thenawm khawvek te pawn haw mak lutuk kan tleirawl chho te kha. Ka damdawi tiin an hria chu an awi lo tumah an awi lo mak an ti lutuk a. I ka tang ngei a i ti tih i puan phawt loh chuan kan awi lo an ti vek. Chutiang khawp chuan ka invawng thin a ni. Ka inkhawm taima thin sia ka tleirawl lai phei chuan maw. Chutiang khawp chuan ka insiam thianghlim thin ni zawk leh hmuh engkim ka ti ngai lo hrim hrim a ni. Mahsela, Pathian hian min kaihhruai dan hi mak ka ti thin a ni. Chu chu zanah chuan hian ka rawn sawi duh a. Khi hun a kal leh tawih tawh sawi tur hi tam khawp mai a, hun hi tam se ka hrilh thut chak cheu a, amaherawh chu a tawp berah ti tawh mai ang kan tlai lutuk ange. Thlarau Thianghlim chungchang kan sawi ta sa sa a, thlarau rah chikua Pathian ina chu thlarau rah nei tura min duh te kha kan chhiar chhuak leh puat puat ange. Galatia bunga chang 24 ah khan. Thlarau rah chikua min hrilh a, hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawtna te, insawmtheihna te a ni zawk e, a ti a. Heta thlarau rah chikua a rawn sawi hi a pawimawh em em a ni. He thlarau thianghlim kan chunga a lo thlen chuan a rah a chhuah dawn a, chu a rah chhuah te chu heng thlarau rah chikua hi kan nunah a lang tur a ni. He thlarau rah chikua, thlarau thianghlim ka chang ti chung reng si khan heng thlarau rah chikua hi nangmah a rah lo palh ange aw, a rah loh chuan. Thlarau Thianghlim chhe mi i chang a ni ang. Thlarau Thianghlim dik tak i chang lo tihna a ni mai. Thlarau Thianghlim dik tak nangmah a lo theih chuan he chu Thlarau Thianghlim chuan rah a chhuah dawn a, chu a rah te chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawhna leh insum theihna te a ni zawk e tih. Chung zawng zawng chu kan rah chhuah tur a ni. A zawng zawng hian vawi leh khatah i ti nghal duak thei lo a nih pawhin he thlarau rah chhukua te hi nangmah nitin lo par chhuak se, lo rah chhuak se la, miten nawh tur, ei tur an lo neih theih nan i nunah lo rah chhuak rawh se. A thu kan tiri kan pan kan zat tan mal min sawm sak rawh se.